Zan ina keini ISAIA Brigade tena musical drama kanon entir turhi Josepha chanchin ania anun le a omdan achanga ringtu kan ni na anga kan zir tur chi sang sang te kanon changdona arin omna te pathian achi na le angil ne na atalen don ati pundan te a omna pianga amal somna ani dan te kanon tar lang don ani Josepha chu Jacopale Rakilitefa ania Bible kan hmangin apa chuan atarlam fa ania wangin a unaw dangte aina duat bik hle a chumi an shia chuan a unaw dangte chuan an thik hle a an huwa a chongkam cha po in an bepe chin lo an huwa to sa lain amumanga a unaw ten chibai an lo buk lai entir na nia ngai thei tur a mu thu a soi chwa nu phei chuan an hole zwal hle a mangneya ti te in du da takin an ko hial chin ngai te u ni zang ka mu ma chuan bu phal te lova kan lo te la ka bu phal te chu a lo thova ading ta lu me a in bu phal te chuan an ron hual vela ka bu phal te chu chi bai an lo bu nia nang te chei hian kan chunga roi re lang mo nang te chei hian kan chunga thui ne te lu lang mo mu mang dang ka nei le a ka mu ma chuan ni te tha te ar si som le pakhat te khian chi bai mi lo bu nia mo le hmangin nei hi eng mang nge mo ni ke le inu le u te hian le si in che be ka ron buk te lul don che mo chum khachu apa thu oin a unaw teran rual tha wakan turin sekema akala ente uso mangne chu lo kol le tak so khor khrum pakhata hian I thlang dei te ang u kapa bula chuan sakolena se hlum gan ti mai don alom ti chuan amang te chu entin nge om kan la hre mai don alom kapa ina kor fol pek so li sakila ke listen kan ta tanga kapa chu kan munga a oi em ang a tha em chu that lawang thisen chu chho lawang u khor khrum ma son thakila kan kal sananga a omin lo om ro se Midian sumdong ho bula son sha dei la thaphi nanga nia a chalom le nia ka du lo kal ti ro kal ro chuwa he ti kan ta nei lok sak ka pa ne la mi shwe le sa ro ka u a unaw te chuan an mi huat em da chat na rem chang huwa in ngain sakolin ase hlum tia soin an pa ne na chuan a korfual siam sak ngei mei kel pathisena an nim chu an mu tira apa chuan Josepha chu sakolin ase hlum nge ani ringin atuar hle a hun rei tak chung chu nasa takin asuna thudik tak zoka chuan a unaw te chuan apa sher lovin Midian sumdong nena tangkasom ni in an shal kha ani si Midian sumdong ho nena shal ani nu in Josepha chu ai kupta ramlal ber faro hnoi sipai ho tu pakhat Potiphar nena an shal chonga Potiphar nena a om hnu hian Josepha chuan a hna chataka a tho zel awang le apu mitlung zo taka engkim ati chin awangin Potiphar rin chu a hlo ta hle a rin taka ati turte ati chin awang chuan pathian ponmal asoma
Potifara chuan a inchhunga a thil nei zong chu Josepha kuta chuan a dah ta vek maya tin a chhung te chunga hotuwa po a siam ngal bok ani. Chutia Potifaran arinzo em awang chuan engma a hriat pui lova a cho ei bak a inchhunga hriat anei lova Josepha kuta engkim ada vekani ti Bible kan hmu angin Josepha thune na china chuan an chhung kwa po in mal somna an dong chhomol mol reng maya tin Josepha hi tlangwal pian nal le mel thatak tia Bible mewin a soi kha ani a chu wang chuan apu Potifara nupui po in angai zong ta hle a kher thluk na hun rem chang azong ta reng mai voi tam tak mutpui turin apu nupui chuan asom ta fo meya Hebrai sal ka han ko te u min swa san ro u Josepha, mudu ng miyang. Ngai te kapu chuan he ina hen kan he na enginge ong resi lova anei zong ka kota hina da veka he ina hen ka ai lian zok tu ma anung lova anu pui ni awangin nang ma chau lo chu eng ma khala ka ui nei lo chu wangin eng tin nge he sual lian takhi ti in pathian chunga thil ka ti sual theyang Asidol leidim, tu manum lo, veng tu te po katir bau vek to. Zan in chui vangoi ve mol tu chei nei em ni Hebrai tia lo kan hne nai ron shwai khan, miti moi pho tu min kan hne na lo luta. Oh, chua ka au ve la silfen te tu chein atan chia. Hey, a fia na ta na silfen po hi. chutia a thil tum ati hlotlin thei tak si lawa chuan Potifara nupui chuan Josepha chu dotin a hek le ta hla umaya a thiam lo na nimia lova Josepha chu tan ina chuan an khung pha ta hial mai nima sela tan ina po pathianin ala ompui chhun zom ta zela tang veng tu thinlunga na thokin Josepha chu akhonga itir ta a tang zinga an ho tu a hial asiam ta nge ani tan ina chuan pathian puina in tang ve dangte mumang a hrilfia sakchina chutia mumang a hrilfia sakchin awang chuan hriat a hlo da hle a Faroan mumang maktak mai aneya chu amumang shilfia sak theitu tur chu tu ma amulawa Josephan mumang shilfia sak mi pakhatin Faro nena chuan O lalber ichia lo hi mingai dam sham te keipo he kan hangai chel tur le kan ha chel ni tur te nen lama ka pathianin mumang min hmu tir lai khan angai na ka shelo khop maya Hebrai saltam tangwal Josephan ti son kan mumang chu min shilfia sakta changsem tu chunga thil lo thleng tu nen lam khan a soidik vek nia mole chu mi chu han ko ngal te u
nang himo sal tlangwa mo mang shil fe sak thei tu Josepha chu kamu mang chu men han shil fe sak don ta che Josepha chu Faro ina hruai ani a tichuan Faro mu mang chu a hrilh fi a sakta a Faro chuan tha ati em awang le pathian tharau kai hruai ani ti a hriat chian em awangin Josepha chu a ring em a lalna kunga a hnuai chia om turin a ruat ta a ai gupta ram lal berdot tu alo ni ta Faro chau lo chu ai lal reng reng anom lo Faro mu mang a hrilh fi a sak po chu atakin alo thleng dika champui lo thlenga po chuan Josepha ro rel na fel tak nuaya ai gupta ram chu atram ve lo mai ni lovin an che ve la mi ten ei tur lak nan an hmang ta hial zoka a u naute a ma a ama lo shel tu te ngei po kha bu le turin apa in kanan ram atangin ai gupta rama chuan anon tir ve a chuta chuan Josepha chuan a u nau te chu ral atanga lo hmu in en thatu a lo phu in alo mana a u nau te la chuan phanasa in thudik an soi thu an shila thudik an soi zialan tirnan an nau pangber Benjamina an pa bula om chu an shwai thei tur thu Josepha chu an shila Josepha chuan pomin a u nau te chu kanan ajanga le tin an thil ton zong zong an pa Jacob chu an shil ta veka Tinga nge nawin nei thu in shil Josepha ka chan to a innu ka chan to bok ka nei chun Benjamin nei chu ka chan thei lo ani eng ti kung mai in Benjamin nei chu ai gupta chhuak lo wang Hello viau ma se Jacob chuan Benjamin chu akal tir ta a Josepha chuan Benjamin a hmu chuan en sum zo talova a in puang ta a chumi hnu loka chuan a chung te zong zong chu ai gupta rama a hnena nuam sataka khosave turin a hruai thata vekani a to bera chuan Josephan pathian a thi tlat na te sheom tin reng a tuar chhuat tal tal na te pathiana arin na nget tak te a khong ei na le ngai dam na sang tak ang te hi kan nuna lan tir ve theu itumangu khati zong kha zanina ISAIA Brigade ten musical drama manga Josepha chanchin kanon chan thei chu ani e kan lo me